kanin lua thla le thawm rin min ti buaina sa ton hriat le atak nge thil ton hi ka ngai thla ve nual towa ngainom ka tin beng po ti tlai thren hle mai chong kam thiam tak tak ten thu an han sep kwal vel hi chu ngai thla kan wamin atak nge ya tong veang mai hian kalawin ngai thina multhi te hi aloding sung sung zel tun trum chu keima nge na ka ton ve thung hi karon soi ve don ani thuziak ni le chong kam thiam kanilem lo ti hi ama sain mi lo hria sak don nia mishing ril ru ainang lo bok nen khoming le veng ming hi ka thupanga mishing ming hi chu atong tu keima kani tho boka angialangan hian itima yango kan khuwa hi thingtlang ve deuh takala ni awangin college ti velte zirna insang lampang hi ala om ve lowa high school po amingin om ve ni chau mai kan khuwa chuan high school chu kal chuak vein khopui lama kalzom katum ve ta ni kaka zen point alo du ve tho awangin in thurwalin khopuya chuan in lua tur kan zong veya nilenga zong ta chu tlailama chuan veng mor te a chuan kan mu ve ta hra mani atu ka chuan thian phai ngalin kan phur dun ve hle maya atuk lama chuan kanin son lut ve taroi mai alua man po hi aum mang lo le ngal kan lua ma hian nu pa hian an lua thina thakhate mo chau an lu ang tia chuan an chuak le mai ni ome annuwa kan riat le danin kanin lua hi alian lem lowa pindan le chauka aum topa in thiar na hi pona omin in chung lu na sir dewa alu na om ve thungani chauka bangnen ain dai danani ber chu kar ni don chu engma tok lem lo chuan kan khosa ve ta hai hot luata mani em kan lain thei ngil lo chuan atha ngai mai la in soi le lokila ke hi ka ming chu samuel anin kaka zen hi lal tran pu ani in sena anti mai zela chum khat ka bang chu khuwa dor do wangin ka ho ngal nal nal mai sena chuan miron bia in engemo chul poimo ania wanga muntanga zanre ei tur thomin lo hrila ke chu erong bol pa chun lekha chu kazir le thin khuwa po athim ve maya chok ei kham zial zuk pa kan thu tha dam lai chuan kanin pana local ri chu ka hria ala khu khar khar le ngal sena chu awan lo ho ma ve kalo tiril ruwa anu dewa chun kongka chu aronin ki kari dat dat mai lo lu ro tin kalo chang maya ma se are le ta dai maya anu minute ni vela chun kongka chu angayang bok chuna lo rile lo lut mai mai ro tin kalo chang le a ma se are le ta wang wang mai kangai thazan lo chuan kongka chu ka ba honga tu ma ka mu chuang lo wa mak ka tiril ru hle maya han kalbo na mana omin ka hre si lo tuemo in min fiam mai mai ni hi tin kangai tua zui lem lo wa anu minute som vela chuan sena chu alo ho ve ta ni ngoi reng chuan kalo en renga ani chuan tinge minen renga thil thalwi tonge ti min zota ke chuan engma ni lo ve rin nai ni lo ho ma tin kalo chang ve thunga ka thil ton chu ka hril du lem lo wa ni kanu naw ti to mai la doi zep tak kan ni lem lo wa huai sen tak kan ni lem lo bok zana chuan lekha zirzawa chuan kan mu maya sena phei chu amu hil ngal ani ang chu anar ngal suk suk mai ke chuan ka mobile phone tonglam to chu enin engemo mai mai enin kanui le vorvur thina dar som pakhat apel hret to ang tia chuan kalo ching do siar siar ani ang chu kamu hil tran chau tia chuan ruat la thut chuan min ti har zuk maya ruat chu han le main engemo thom ka hreta kan bathroom a chuan in thiar zo tuya tleu ri thuai ri ka hreta sena la chu kabula ala nar suk suk ani sia ke chuan ka ngai tharenga bathroom kong khar chu ain hongri le area re thina tu chunge ni tin man mo tak chuan kong khar chu hongin bathroom chu ka in ngala mak tak mai chu tu ma mo tur chu anom lo amai ro chu bathroom chuat chu alo hu vek mai thung
kan hoi kwal ngial po chuan engma thom dang lam hriata han mu tur po om chuang lowa kongka te khar thain kamu vele tamai ni hemi zan hian engma ka tok talem lowa sena bula chuan kala zep tlat mai kanin lua chu min lua pui tu chu anom ti ka hre to ni ke chuan pangai takin ni ni chu kanom le towa hemi zan hian ani sena poina ton ve tak ni zan kan mu chu kan lo mu hil mai ani ang chu engemo rim che tak hiron nam le thina kan uak deuh that that mai chuti lai vel chon chauka chuan ke pen ri ka hrele thin pindan luna parda chuan thla vei vei hi ka mu boka ka hlauru angreng hle maya ma se hria chian lo han hlo ngot chu ka tumbik lowa fia ture ro chuan huai sen na chu ka tla cham hle mai thung se na chu kai tho ka tuma alo lamu hil tui hle mai thung ka soi wak wak ta ka chuan alo harbe lol maya a moi ka hop ngala makti tak chuan milo en ho mai zoite chuan thilom zia chu ka hrila ameng kok kok mai bok chuti lai tak chuan chauka chuan bungbel chu ari le rak rak thina sena chuan milo kwale choi choi thin khuma chuan khor der der chuan kan thua kan chengam to me ulawani zoi muang in kong kalam chu pana kong khar kalna chu hari le rak mai le pona chuan akal ri thap thap maya are vel tia chuan sena nen chuan hlau chung chuan chaukalama chuan kan kal pheya chauka kan thlen chuan angai na hrelo takin kanin en he ho mai bongbel chu alo dar deuh ni ai maya chu ai makle zual chu kong khar chu angai ngain alo len kal tha thlap mai ni chu bongbel chu rem fel lein kan mu le ta ni puan asanga sin thin khan tuna zet chuan kan sin rangam to lowa muthil chu a har to khop mai dar khat vela chuan kanin kota chuan kalkual sekri kan hrile ta achang le arum le ngut ngut thin ka mul thi te chu ading sung sung mai sena phei chu ain khu than dup to mai ni chutia ave ave nuwa chuan minute som nu vela chuan ram lam pan chuan arum hut huta are ta ni ka tho huai maya engma tok to lem lo jon jing chu kan tho ve maya kan zalo dun kher maya kan hnai ber in po hi kanin kara hian in nga vel chu aleng dayang ti vel ani sia atuk ni leng chun class chu kan kal lea in kan thlen chuan zan lampanga enge kan ton le ang tiri ngot chu ril ruwa awma sena po chu alo thleng ve maya ani po chu angui de uru hian ka hriani kei chuan tong thlamuanin mi tina zong na chelem lowa are vele mayang lau lutuk tur po ni lo kalau ti ve siam siama senaril ru chu anuam zan lovin ka hria soi tham lo ngai bel thai mai tur chi hi chu om de renga kar khat lai chu thil thleng len tham kan tong to lem lo pa ngai tak chuan kanom le tran ta sunday zani tain ka hria kanina chuan kan thian te chuan choi khom an rota kanei khom ta ni tuma rui hlo wanga buai kanom lem lo wa kan hlim ve hle maya mi pa pathum le me chia pahni an lo tel ve bok an ming hi adik tak hi karon mang don lowa linda ile zami te hania cho kanei kham chuan games te khelin a thenin ram huai thon thu te han lo soi hloma linda in thiar chuak chuan a thianu zami chu hrila zami chuan games chu a khel lak lo ema wang chuan alo ngai sak bak lem lo linda chu in thiarin tuma chuan kan ngai sak bak lem lowa anu te wa chuan ani chu aron tre thot maya rang tak chuan kan tlan chuak nga la kongka chu hong tur chuan kan han tia alo hon rual chuan milo kwa ngal chung chung mai a khor deuh hlak hlak mai boka a tong tha thei lowa a kha chu chi vek mai bok in chunga chuan hroi lutin tui in tur te kan peya a hadam deuh nuwa chuan ti hian a thil ton chu soita khatia in thiar tura kakal kha ka in thiar tran chawang tia chuan in thiana hnung lampanga chuan arum le dat dat ri hi ka hria enga ma ka ngai lem lo a hnu dewa chuan thaeng dul de uroi maya chuan hlim thla ka hmuta a chele hlo hlo thina
ka hlau lu tuk chu ka trim sung sung mai ka hoi kuala engma ka musilo ka hoi let le ka in thiar zo ka in sil mek lai chuan ka hnung lampang atang chuan min en reng tu anom tlatin ka hria ka hoi let ngam mai lawa ka in sil zo ke kor ka hak that lai chuan ka hnung lam atang chuan min khoi tu anom tlatin ka hria kut hit thler thur mai chuan miron dek thoi thuak maya rang takin ka hoi ngala chuta chuna lom ka thei ngil to lo tur ka ton ni ka hnung ventilation atang chuan mi hring nge ram huai ni alu lo rola a mai kha chu asam kha na kho ve ka wangin ka mu chiang theilowa akut khan min lo banani chu ka hlau lu tu khan om dan po ka shelowa ka khor zoi zoi mai ka lo au chuak ta ba ka ni kha ka aw wak rual khan abo le ngal tin khor dar dar chung chuan thil ton cho soita ni ke ni chuan i taksa chak lovin i musual mai ni chu tin kan lo hnem ve thunga anu da wa chuan a pa ngai ve le ta mai ni kan thian dang te chuan an oi wak lowa ke le se na chuan lindai soi chu kan ring mak mai thung kan thian te chuan lir thei an nei wang chuan thla buai pon ngai lem lowa hemizan hian ro ta chuan min ria pui ani ro tan min ria pui zan hian engma kan tong lo engma tong lem lo chuan thakhat chu kan mang zo ve le ta der mai zirna lama kan hun kan mang na saboka kan be ngor na sa hle maya zan khat chu hem in kan chua san top na khopa thil la kan tong ta ruwa chu atla deuh cher maya current la chu athim ngu nang reng hle mai bok lekha kan zir renga athim chang pon mombati chi engin kan zir thau mai current thalo na chu hem zan hi chuan kan mu ma hlea ruwa chu a mi seng maya muti chuak tok chau la chuna sura kan mu hil ma hle aniang chu engemoni hian min ti har zok maya har chiang takani ka phone sana kanen chuan dar som pakhat or chau alolania phone nga chuan thosilen ponlam atang chuan me che pakhat hian milo en run mai che chang lo chuan ka en renga sena chu kai tho ka tuma a har thei thlot lowa chuta tholen chulo kebena ku chuan milo banta ka kere ka chuan manin khuma tang chuan min nuk thla thuai maya chak takani me chia ni nge in ka hria ka hlau lu tuk chu ka khor zoi mai ka tong chuak theilowa milo pan pheile ta ka hnung tol rok maya ka hlau lu tuk chu ka lo tre chuak ani ang chu sena chuan enge ni iwan trering ve tin milo ena khum sira khur zoi ka min mu chuan ngai thabik lowa a phone light ti eng ve in kil tin chu chhun kuala tu ma chu an lo le to lowa ma se chaukalama mok chuan thom chu ain son le ta se na chu ka kwa chot maya rizai chuan kanin khuwa lumpia ve tilo chuan kan khor du na samai tukber chu ain khari le thuai thin pen ri la chu a hriat chian boxia naki na chun kong khar chu ain hong pok mai in hnoi lama chuan chukin anui ri le kar thina kan hlau lu tuk chu kan khor zoi to mai signal la chu mu mal der lo le ngala zadeu taka nui zo rual chon kanin chu ain soi hing le ta kan au don thot mai are mai done mo kan ti lain in chu kal hual le na nui le or thina voi thum lai mai a soi nuwa chuna re ta mak mai hemizan hian kan ching zui to lo hrim var triana chuan thawin then oma in ma sabera chuan kan lut taroi mai thilom ziamin zo chuan kan thil ton ho chu kan soita anni chuan in lua rei ngot zo ka lom tu mainan lua rei ngai lo khoina khoni la pakhatein ok hlum to a thla hian a chua san tak theilawa niang a chen chil reng mai an lo ti ta ni kanu te chu chanchin thrilin in lua tur dang kan zon chung chu anin lama chuan kanom taria bungrua kan lak bak chu kan kalnon to lo hrim ani kathil ton mak chu kumsang ni som pathum august ni som pasari khania zandar sari le chan ve vel ni ta in ka hria kan thenama putar
kumsom kwa panga a hming hi chu soitalo mai la chumi thina chuan kau le kanu le pan kala hei hi ka thian pa pu nia min ngai na ve thin khop mai keima chawin ina koma ruwa chu asur deuh cher cher mai bok thli chu a thovu vuk boka chhum chu azing na sa hle bok ka khuma ka boka ka zirlai bu ka chiara then oma khohar inan hlasak chu ka ngai thapa ni ka le khazir chu karil ruwa polut wak lem lo tre kring dewa aron tla phuta chuan ka phuna sa hle mai ka ren chu athim ngal mak mai bok ka phone ka mit enga sitting room a inverter kan dana lam chu ka pan pheya kanon dona battery chu alo lo vek mai gas ka ka pala bati ka chita ni ruma kalet lea kamule maya kale khabukom nunglama chuan milem ka ziak mai maya chuti lai tak chuan sitting room lama chuan ka phone chu aron ri thot maya ka wa han phuna sa takem ka thawata la turin ka wa pheni ka thleng phei trep tia chuan top le ta dai maya mak deuh mai chu miss call ti in ziak veleng ma om mi lowa awan make ka tiringot mai ngai that lo na em po ka nei lowa bedroom lama ka let le maya bedroom kongka ka honga ka bati chhit kha alo thi de mai thli lo tholu turin arwa atla ka wangin tukber zong zong ka khar phui vek box sia amak chu ka ti khop mai ka phone ka mit enga bati chu ka wala gesa chuan ka chi thale mayang ka ti ani bati ka lakanga ka pen le don chi atia chun ka ke a hian engemoni hian min man bet tatlat maya avot thlur mai le ngal ka phuna salutuka ka batiken le ka phone po chu ka thlau dei mai ka phone chu chuata azang thal zong hian atla a eng wa mai bok ka phone enga chuan ka ke man tu ku cher chetak wunina tuam trok trok dang war lap mai chu ka zuk muwa ka hlau lutuk chuan ka ke chu ka per ngal vak mai kong khar lama ka tlan pheya kong ka hon katuma pon ma tang chuna lo in kal tlat mai kalula khan ka kal top si lo ka hlau to bok nen ka nek vak ka ti chetaringot mai ni ka chua don chuan kan hoilet le shrama ka wahan rap takem tun thleng hian ka mitthla alolan hian kala trim oi thina ni kan thenom putar arwang antlai war pui tur anu pui tar to tak le afa ten an tra lai mai chu ka khum hnuai tang chuan aruak vekin hu nuang si hian theilo hinaron wak chuaka sammu malpo nei lowa ataksa chu adang vek mai dang veke tilo chuan a hmai vela chuan a thisen jam te chu chiang takina lang ang loya kamita tak chuan aina teber khoi kaldon in komri la aron ti mai ni chu ateu lo hin ringut mai inkom lam chu alang lo man molu tukin katlan chuaka kongka pui ka honga kanin step chu karap suala katlu tha step sira chuan kalu katawa kalu chu a hai mup maya ka ver muai mai engma ka hrezui talawani ka har chuan kanu le pa le khohar in leng ho then khat chu milo bor lai maya min hril le danin stepa chuan kongpui thleng rak kalo lumani ome kanin leng te an ho nuwa chuan kanu u chi mi pa le ka u thian pa te chu an la thu khomuanga ka thil ton chu ka soita ni makan ti hlom hle maya ka khum te chu an va en thin an mu zong chu khum noi ka phone bati na alo far kau chu ani maya ka phone ka khum noya ka thaulut mi asilawa tin bati kha faral vek thei turani lawa achan chu khati lai khan ka bati kha thidei kha ni sia atuiral ringot theilo hrim ani amak ka ti hle maya ka phone po chu kanu kan thleng pui dei mai kanu le pa chuan tong trai na ten manga ka anbula chuan kaubula chuan kamuta ni heta tang hian tun thleng hian kaubula hian ka hlau aron chua chang hi chuan kamuta zia thina ni mu thiang lo ni takmo chhor tuile zu chip khoin kar tui chang ral chiar puiram chu
chhor tui khuwa in thlawma an nei kumin ni khat chu chhor tui pasal tha zong te atia an ko mai thin chuan fe hon pain zong riak suam turin tui chang kama mit ke ngopuya aram wakina luta chuta chuan thingbuk hi alo hning lui lui mai zong rual riana chu ani nge ringna ve ta ni a hmuna thlen chuan thingbuk chu a han en nak chuan le zong rual o zong an lo ni lowa thingzala te chuan rul lian em mai hi an lo in bang kai zur mai le chu ba ka amelam te chu leilama chuan ala uai thazur mai bok leilama ame uai thazur mai chu azalam in bang kai turin ain kwal chau huat mai bok pasal tha chuan ngun taka ler lam ka han en chian le nak chuan alu chu ka han muta akak puya tang hiam lo bi kur maya chuta zat chuan karap lutuk chu ka bing muk maya mule malpo ka nei thei to lowa arangin karon tlan ho taringot maya chuan pui lung hei hi chu chhor tui neilal thian nu chuan pui hania chumi ka thlen chuan ka thabar em ani tina soya anu loka pasal tha zong te chu athi ta nge ni chutia pasal tha zong te athi nuwa chuan chhor tui pasal tha pulal khama saikunga pa tian kole puro thuama ai thungi pa tia ko man lai chuan an ming hi anin za sakem ema tun la yang hian ming pum me win ain ko lol ngai lowa an fa te ming hian anin ko maya amoina za hle ni chumi te chu khuai hnuai rama puzong te lo hluya ngal rol umin an kala ngal rol po chu an hnai toin an thom po an hre phak to ni pasal tha silai keng jok pulal khama chuan puro thuma hna chuan khaile kan hnai ta e tikhan thom lo ngai thata la ka han ve tonge kan nang chim trep ta e tin puro thuma chu kalsan ta ni puro thuma chuan rei fe thom ngai changa thut nuwa po chuan silai ri om reng a hre si lawa ambe dong chuan thinglera lon me win a thian pa silai ri thom be se na ngai tha chu vele apia luka chuan oi kanu tia rum hlok hi a hreta puro thuma chuan e khayo sake na lo venga alo be ta zo kani don hile khonge saiku nga pa jam hleksu hei keima ai tlongi pa kalo kale tin rumri a hriat na lai vela te chuan in ro sa chungna pan pheita ni ma se are ta mi maya anuk chu a chatta ni ringin arwang mu tumin na sa takina zong ta chiam mai ma se engma chu muta chuang lawa puro thuma chuan khonge ka hre chiang lawa ni yange ka han ngai tha chiang le te ang tin alon na ngai a bok chuna han ngai tha le ta oi kanu tia rum hlok ri chu a hrele ta ni arum na lai om te chu chin che na han zong le ta ma se mu tu reng chu alo le ta lo ama ayangun thluk le chip chiar zokina han zong nial thina ma se mu tur chu om ngang lawani puro thuma po chu beidong lovina ngaya bok chuan han lon lea ngun takina han ngai thalea angai te bok chuan oi kanu tiri bok chu a hrele ta ni chuo chu tun ma lo hriat fo to puzong te o nge khani na hreta chuta za chuan hlauna le rap nai na man ta ni amping tamuk maya a thian pa ruang hlom tura zong le rol ani talowa arang na tlan ho ta ni chhor tui lama po holovin a hnai lama wancheng khuwa chuan in thiam lo le zak takina ho ta ni a soi po soi ngam lowa ril ru nuam lo de maya om reng lai chuan thimdona pulal khama po chu wancheng lama bok chuan lo ho ve zan chu a han muta alom te han ti ani khomu choi siamlala bihar tanga konglai lo chuak pathian thuoya chingchi pa omngeta ni leile te neya konglai na po bansanin chingchi pa ain beng bel zui ta ni nisomni pariat thakwa sangkha zakwa somko palizan daruka chuan an kom thlang kalwata adai kala akal lai pon athenom no pangten an lo muwa an aw nge a ma se chang lem lo
chumi zan chuan alo ho ta hau lova na sa takin an zonga an mu zo ta lova ni som thum thakua sangkha zakua songko palia chuan khotlang chuan an zon chhun zom zela anu te han chuya an ursun hle maya chunhulama chuan upamual kongpuya chuan ama chawna lo thureng mai an mutani ama soidan chuan mi pathumin an hruaya kongluam deuh dewan kalani an kalna a soite chu oi bakbare khlir ani hlom sia ti chuan adam thatamang lova damdo in lama an hruaya damdo in ek ina adai kal chu abo leta ching chip khotlang in ni sari an zonga an mu zo talova mi puen be don nuwa po non mizo fellowship hawin an zong zuya ma se tu ma chu an hlotling chuang talovani ni som paruk thlasom sangkha zakua songko palia chuan kaushan hawin ti takzeta tong traina haneya hemi pathian nia hian bak tong le bukang kon mi te chuan matnar lama an mu thuan soya ambo ti an riat lo wangin hruai ho tumna po an nei lem lawani chumi thotan nia chuan kaushan hawin a bik takin an zong leya chingchi bram chu an thei chen an tuam le ta ni matna te chu an zo chuak veka ma se mu turam lowa afu fena ni om tak te chu an mu chawa kaushan ho po an be dong towa ti ngai nan hrelowa thia mu ani chuan upalian ji kaina thlen ni se tinan ruat phel ta diam mai ni som pasari thlasom sangkha zakua songko palia chuan piman kungi thanpar nu pui chu an le ta fe turin akala hemi te le bula hian siamla la po hian le ta nei ve bok man kungi fe tur chu beng han chideu turin an cha luam mai man kungi fe chuan chaklama tanga ipte aka alo chuk chu a mutamaya idam po kan ring to hleinem bai chuangila cho kan eyanga kan howat don nia tia ti chuan an choi khama chuan a ho pui ta ni mi te chuan makan ti hle maya a hrisel na po rinai chuan a lo tha an kaldana soidan chuan mi pathum nula pahni le tlangwal pakhatin an hruaya zana chuan tlangwal nen chuan an riak duna chengkek na le tumbu anei berani ome ni som paruk thlasom sangkha zakua songko palia in lama I ho thei to har sat nei chuan kan ron hruai leang che minti tina soyani hemi nuwa hian nu puya neya anu pui chuan naw nei hlimte na thi sana anau te po chu a thizui leya a kho har thin hle maya a in highway paltang ani awangin compensation te la veya upalian zola hna rei vaklo oma a nuwa bukang kon lama bong lian chi te havula awm ngeta ni tun thlengin khum tung le bak tong vela bong nu te ala sem thina ni ton hriat lor khom collected by HB Vaipei thlan muala my plan in samalo khoi ziak to lalwala he thil thlen na hun hi arei angreng towa atak nge to na ni ti kan soi ma sange atong tu hi puzwala niya akhole ming hi dik tak vek karon mangdona poilu tuk omlo bokin kashia akum takero ka heto lova khozole arwin kar konga thil thengani puzwala hian engetinge moni arole khozolin kar kong hi kal hi a hre theim ema a chan po than mol hlui omwangani ka soi buai don tlat mai keima to nangin kan soi le mayange engemo trul thuta wangin arawa kalangaya zingkara kalngaya niya kakal tur chu ka hre kherasin khoin kar kong hi kem sarivela hla niya tlang sam kon ka thlen chuan ni po chu a chuak deuh or chawani midangkal ve tur anom be sein ka thu chol deuh ren rona dar kar chan ve don ka thut nuwa po tuma an lo kal tak lawa chuan hre deuh tak chuan ka kalta thlan mual hlui ka thlen don chuan ka toya ka inti pau khawluya patlinga lom ka ni le tin ka kalta ni thlan mual hlui ka pel trep to ang tia chuan ka hlauril ruksa ang nge chuan kong chaklama thlan pakhata chuan meiche pakhat lo thuina sam chu alo khui hliau mai kalam chu alo hoi lo hlawa
asam la chu asena dum em le nga la ka en renga ka ai kai ni taberin ka in ria che chang lovin ko nga chon ka ding tareng mai chu ta le ka om ti riange a che ta hrut maya ka khor zoi to in ka in ria ni ataksa che chuang mi silo khan alu chu zoi mong chunaron herta ka ba han trering kherem a mel chule mai plan kaloni a mai chu avar khop maya in ngai tua har chuak thutin aro kholam pan chuan katlan ta wang mai aro hi kilometer ni vel chu alani ome kanina chuan katlan lut ngala kasilai ken chu khum noya ro lut ngalin resign kain kho ngalani min biak point ka chang lowa ka hlau khop mai kar ni don chu ka khua sika in ka chua san lo hrim bok hemi chuma ka thil to na wang hian ka sam hi atla kol rot nge ni khozola le aro khua hian in hi kan nei ve a heta chin hi chu ke main helai khokonga hian ka kal ngai ta lo hrim ani ram huain min nuk ke hi mani to ka in ti huai ve de mai ka niya then khat chuan in soi thei po min ti mai thei ram huai le tha ti vel hi an om chu ring thau mai la an soyang em hi chu ni karing bik lowa an soi chang po hian an nial pola ka tang zia zel chum khat ka thian te chakai chit hong in an thil ton an soi chu ka lo hreveya ram huai nge thla jok in lo ti boi hlomani ome kut beng tak me nan ron tlan honga doi ka lo ti hlom ang renga an bula chuan in hlau ho e mai sa sok mai tura lom ka lo tia min ei lo mel hlom khopasin kan thian pa pakhat chuan i oi lo le thlan mola son ho chola ti nia halo tia ke chuan cholu to ke chawila ni mai lom ka lo ti sam et maya eng ti ka nge niang te chu kan ti vela ka thian te chuan Sunday jana o i chawngam bik lawang an ti le shrama nia kan hredona lom chaw huaina lem sekila chawan nuam tin kan nui vei haka thil dang soin kan ti luama Sunday jan chu alo thleng tangeya ka thian te ho chuan engma an hrele to lowa tlaya kan thian ho chuan kan kho chung phul muna zu kanin howa tlem kala da tha cho te kanei khama thian te chu anin khom nge an re hle maya ke chuan thlan mual lam kapana thlan mual hi kan kho sira auma amun ma po nuam hle mai Sunday tlaya spot nan kan mangna sa thei hle bok khuwa tangin minute likal velania thlan mual ka thlen chuan mi dang tu ma ka mulo tlem ka da that chu kaina ka kai le chiai to kai ngai to lungpuama ka thian te hlau hlopalo hong le engma hon wa siam tu chu ka chau ta si asi mai le huai mel che ho ka hlau che te lo cheu lo chuakula hanin sual te angu ka thian te heri grab tu teu min han ri grab veula in ngam chuan in ngam ka ngam tin kan aw vela are henare vong mai zu chu ka thilea no kha chu ka tlak le tapap mai huai ho min chaw lo wani kha voi khat ma ka thian te kha lo ti buai to su kan te lea ka soi zo ka thu zu ka in le tur chi chu aron ui ta hak mai le boruak chu awap chur ani ber maya ka hoi kwal ruaya local te che huai ho kan ti ban le chata ka huai lu tuk ta lo nge ka aw zoi so ta le maya ka pia de maya thlan ngenga thu chuan min lo en run mai ni chu amit kha awar vekin ka ria amala chu adum vek mai ke chuan tuai ni enga tinge min en renga ti pain ka juno mi chu kan tlak le papa ka pia mi chu aron ding ta oile rina nya lo lian dai mai le ngala minron pan pheya arum hut mai bok arim ber mai chu ni arim chu a chelutuk ka uak le tuar maya minron pan zelin kabula thingbung kada ban rek tia chuan kan vai thuai maya arum ve ngut chuan ka hria na chu ati ve ni che kan yang chu ka thingwak na po abung muk theya ka hlau ve tanta ka ne chu karing to hlol lowa
ka chung te le ka thian te chu om ve se tin ka ngai tua kual zut maya ka chi pa chuan aron chum pok maya ka lu chu a haya ni che ka niang chu ka meng vai roi maya ngai tu na phim po ka pumeu to lowa theilo chuan ka ding troi to ka chet ve man ma chuan ka kerek pakhata chuna man bet loka than mola chun min nu kwal ta hrek mai ka tre chel chul towa ka ke ko le jacket chu a chen ne khop maya min tharo tin kan be vea shelo ang mai chu min nu ka phol mun ani hlawa tle min a zia deu ka chawlu tuk chu ka meng vai roi to mai ni khua po chu ka hremu mal to lowa in lampanga tanga ka minga meron au chu hlataka min awri angin ka hre vau to ka kho mu thima engtin nge ka omti ka hre zui talo ka hriat le masak ber chu ka khuma ka lo muwa ka nui na ron hare ati chu ni tui chu kalam chu la tui aron suwa chu ka in zo ngal vek mai ka taksa chu na lo lai po om lowa ka mong khing le lam po abel kang thot thei ani ka thian te po anon thleng ve le a theilo chuan ka chau sual ka lo tia an nui su ka ni an nui thangam chi a si lo zan khuwa in ka harmi lowa atuk chonhulam da ni vela ka har ta chawani engtin nge ka om na in hriata engtin nge ka lo om ka ti chuan ka thian pa chuan in khom ba na inina kan ron kala i lo om si lowa i len kan rin na i lo om bok si lo thlan muala kan ron zong top chea i chau tak po kan ring lowa atia han chol de tin ti chuan engtin zel ka lo ti ria thlan mual mong lampanga khani lo muwa i rum tria bok biak poi hre lowa soi sak hre tia hriata kanin puak chok chea ti chuan tun hi ani le mai ati ta ni kei chuan chau chi po ni lo heta tang hian vai khatte ma ram huai hi ka chau ngai talowa ram huai hi anom tak ti ka hre bok ti na soita ni mishing nge ram huai niang karap lutuk ziak to hp vai phei heti hian kan soido na nge he thil hi atak nge nia makatin tun thleng hian min la ra pani ber mai kei midoi jep tak tan phei chuan theihil theini se katingot thin mai he thil hi nikum mai thleng ni in midang to nanga hla om lu to kero ani lem lowa kain sak chu kan zo don nai towa floor tile kan pha me ka room shan hi pali lai om turania chu tianga floor tile kan pha mol lai chuan pindan room pakhada do kan chu ain hnuk ripop thina atira chuan enga ma kan ngai du lem lo in nei tu te hian anti fel ve reng thina anei tu te ni tura kan ngai maya anu dawa chuan bungrua kan da khom chu atladar le chuai thina hemitum hi chuan kan phu chiang kherasin kanaw ne na chuan chung kan bungrua tlain ka hria vain chin te ka tia alo let nuwa chuan kan bungru da na kha alo tluwa alo tladar nuaya amak lutuk ron tia keipo chuan awamak tak ve tin na chu kan chhun zom le tamai ani nakin dewa chuan dokan in soiri kan hrelea ari deuh bob maya keiman kava en vele thung tuma reng kava mulowa tukbera chuan kava da ka engma ka mulem lo mi hring chu chep tak chuan a kal theya min ti thaini don se ke chuan poisa hlo pon ka pe lowang a che ba ka banga lon liam ngai boka keipo chu ka let vele tamaya ma se ril ruero anuam zan lowa chhunenga ni hrimhrima pi te han local chuan in chung nok chu an ron ti fela makem em mai chu hei hi ni min fiam anom nge kan ngai mai chuan awoi om lo hial zoka ma se ani boxi lai hi amak na chu ni kan bungra da na chu room le lama chuan alo in son dai mai ni chu kan pi te chu inda sonami kan ti chuan kan khoilo hrim ti boxi fiam thoin in pa thani don hi kan tia pi po chu anui ve rengot mai chhun lama hi chuan hei bak hi kan tho chung chuan hriat kan nei lo zan lama kan thil hriat kan soi le hrim ange zan ni kan thok tlanga kan lak lo wang ani ber zo
zan khat kan hna thok lak lo chu dar riat kan pel hreta kan tang ve hle ni hemi zan hian chutia kan phareng lai chuan kong kapui atang chumi pakhat hiron luta ambul hnai ve ruma chuna lut tlang ngala alut tu chu kai chuan chiang takin ka mu nge nge mi pa nge ni ti ka hria an chung te tura ka ngai mai ni ama thom lo om neu neu nen phone lai chu ti engin ka balut zui ngala ka ba hoi hai hle maya alo re thiap mai tukbera chuan dakin kanin kuala mu ka nei box si lo kalu thak lo pui hiat nu anu chung chuan ka chuak le ta in nei tu te ro engma ka hril du lem lo wa zan khat chu kan ola chumi zan chuan ani thilmak do mai ka mu le tak ni dora chuan ka kala no pang kumsari mi vel ka hruai nge nge a kan na thona chu athim deuh vek maya ambul in vel laitin achun en deuh roya chuan chiang taka mu thero ani lo thung kan hoi chawa tukber thangzo ka chuan mi ringa niang chu katimaya alo ding renga korwar fual nge korwar lam chu a ha kamu chiang thei si lo kano pang hruai po chuan apa khi inna thona khi mianom ve ni khi ti na soya keima mai chu mutu kani lowa chiang zo ka mutum chuan ding me win kaina chu vele chaklam zong chuan a cha chho zela akal ni point ka hrelo atola tol hi ang ber maya awamak ve mole kantail pha po arab khuar kang kantia tukbel chaklama alolan ka nga ka kalo en renga ma se alo lang tami lowa rang takin kan na thonai na chuan ka kal nga la an tlei ro lo om ve chu somin in chunga chuan kan thlan chho ngal kan hanjon fe po chuan tuma kan mulo kan tail pha po chu arab chenwala ni ka thin chu arim chun theya chukila CCTV a inang antita anin chung lon chhona chu CCTV a chuan kanin ngal ma se ni lenga mi kan han playlet po chuan engma lang lowa makwe tak chu ni atu ka chuan kan siam thanga la hemi jana mi ba khi chu engma kan muin kan hretalim lowani midang tonangin hlom viau lo ma se amak ema karon ser ve hrim hrim chawani e vombu kata thian don kongbo thil ton hlo om chu ziak to HP vai phei kaming hi vombu kanin pabuk tile pubuk tiamin ko hi hanom thina kan khuwa hi Mizoram mar chaklama omniin kholian lote ani he thil kan ton hun hi arei to hle maya akum takhi chiang fakin ka soi thei to lowa sangkha jakwa somriat kumvel ni tain ka hria fawang olen lai ania keini po kan ol khat ve to ramlam chuan kalung chu ateleng tareu maya vom tuk ngopuya chuan wa katuma atira chuan keima kal katum zeta amai ro chu thil hre chuak zokin ka thian pa taya chu som karil ruk le ta ni kalkatum jana chuan buk taya chu kawa som veya alo pe ve maya atu ka chuan kan kal ta ngalani kan khuwa tang hian vom tuk ngopui hi choma ja chot kal nga ya zan khat riatuma kal kan ni chonu hera chuan kan thlenga sajuk niak thar de moin kan chui ngala anu chu ala thar boka kan pahni chuan kan chui zui ngala khuwa ngai chang reng reng lo chuan kan chui zela kan hoi chua me chuan ni chu alo tla fel der to makdo mai chu ngopui chunga chuan fia de win nu kan la chui theya re lote kan kala engtin nge kan ti ang tin kanin khap ta mai akor ka na toi ara pola film zolo chui le ang tin kan chui le ta nakin dawa chuan kong trum kan thleng ta hlol maya sajuk nuero kan mu to lowani kan hanjon ngial point kan mu zui ta lo hrim hrim maya thian pa chuan a thlok anianga tin anui le vur thina beidong deuh chuan kong trum chu kan zoa kan pialoka chuan thlamram deuh to on bei boi hi alo oma khuwa chu athim to nen kan lu roi maya achung chu luangai lo ti hria tak hian alo balin alo nokrup mai kan thian sok soka koratui ka choi ngala erong kan bol sok soka ke chuan khongemo sabazan riak tal kan zonge
erong kha lo bol ro tin ka chuak le nga la buk ta e ro chuan erong bol pa chuan buk chu alo nga ka ni heta ka zanwak hian sakhi ka baka phlo maya dar kwa vela buk chu ka thleng chawani kong chu kan bo chu ani ber to mai buk ka thlen chuan buk ta ya chu alo meng hru hru maya lawane ang ka ti berani choi khama kan ti ti ta chote kanei kham chuan mei zial te zuin kan ti tia enge ni ta sa kan pualai tang khan imit meng hi adang riau mai kan ti chuan ka erong bolai khan buk chunga hian tlan pop pop thom ka hria atira chuan ramsa tura gangaya ma se re tamai lo chuan aron tum le chiam maya bol hlo po aron tla ur theani tos lai chu lain silai nen chuan ka tlan chuak ngal wata ma se engma reng reng ka hmulowa atitani avamak vemole ramsa te anin sualani hi katimaya erong bol chu ka chhunjom le ta ni thom chu are hian are wong wong mai erong ka bol zo chun like nen thing ka foma ka fom zo bu ka kalut ka thu fel orang tia chuan buk thanglam atang chuan iron hei ha chho dap dap mai lo thling tak mo ka lo tiril ru rau rau cha ma se lo thlen ti nei si lo chu tiang chuan hoi thum ngot chu iron hei ha dup dup mai ni lai chuan karon chhun thul athla hi aron thleng ma sa ni don hi katitamaya anu fea iron thleng ta chau sia atitani avahan makbe mole ke hian dam lai thla kalo nei reng te hi ni ange kan tia amit meng chu apa ngai vele deuh to sakhi sa chu tle min kan re fip dewa dar som pakhat do na chuan mutna siamin kan mu fel ta der mai kan mu chu buk ta ya chu anar suk maya kamu hil ve mai theilo mu chunga thil ka ngai tu neu neu lai chuan kan mutna sir maya chuan dim te kalri hi ka hrele thin mewa me nga chuan chiang lo ruai hian buk chung chu ala en thei ruai maya engma moi ro ka nei lo ma se thome ro chu ka hre reng thung pen ri chu tap zona chuna rea tapa mailing wam chu thai per le thinin mailing chu aper chuak le nal thina asi per leng po ka mu thei ma se ama takai ro ka mu thei lowa tlaya buk tai thil sai chu ka hre chuak ngal ka o chu kan thian khara chu vele bukong khar chu ari rak maya are zui ta ngalani ke chu thowatin thing chu hur belin kan tu eng hlo maya kong khar po chu thing tuai ban rek ti advelin ka hol kala kamu vele tamai ni ka thoma chuan ka thian pa choron hara ilamu hil nange haron tia nia hei zun chuakin min ti harani hi mu hil ro tin kan mu thale maya minit som po kan lamu dona mi tia chuan kan buk kot kong tuma chuan phunri hi kan hria achang le anri le nok nok thina thom chu aron nai zela konga chuan an kala ang ber mai ka thian pa chuan chu ron kalan omani chu tunang zan rei to ate tu tenge ni don le tina tho nga la bang ong atang chuan a bi thla ma se a bi rei lo kherasin ambi chau tia chuan buk bang chu aron ri pop pop maya ka thian pa chu awa han tre ring chiang take ke chuan silai chu la ngalin tu tengei ni tin polam kong ka zon chu kan tin ngala kan buk chhakdewa chuan phun ri bulbul kan hre rengani engman ni lo chu sapuite ni mana tin kong khar chu hruin ka tron bel lea lungdam zan lo chuan kan mu vele ta ni kan mu tran chawang tia chuan kan kong khar chu aronin pot hong hal throi maya tunge ni tin silai nen chuan pona chuan ka chuak ngala thom chu awa han re chiang takem ran nong samri takngial po hriat zui tur om lowa thlama chuan lut lein kong khar chu aya ngetin ka tron lea buk ta ya phei chuan kong trum chu zuwa kho om na lam pan mai chu adu to hialani ma se ke chuan nila loveya eng po to kila atop kan thleng thakang chu le tin karum deuh ngal ngal mai kalai chu ana deuh thadatin ni mei chu ka chom thalea kan ria buk chung po aeng thale maya ka thiana chu muthil tumro ke jong kamuta chuak love tin meilum ai pa chuan ka silai chu
kan en vel le thuak ka mupui nge mai chu ka thuna buk tai chu bet lo je chuna muwa kero engpo lo thleng se kain ring khiau do ni meizial kan pak le tal tala dar kar chan ve chu ala liam lo de wang tia chuan kan tham chak le chu votu omang mai hian ari thum le dup thin sapuin le beng nge moni katiril ru ra mai thom chu rea kain ring to lutuk thok le khata le kong khar chu aron pot hong le taruk mai le buk tai chu atre thot maya ka silai chu apuak zui ngal thui mai bok kan ria buk thlang lama chuan ari thasun sun maya rang takin kong khar chu ka khar le ngala ka thian pa chuan engei ka mui nei nge haron tia ke chuan nei kong ka in hon rual khan in chunga khan mishing ruanga mangpu pielo ruin ron tlan lu ta ma se alang tlang pek ni ma in ka ria ka fu nge bokin ka ria kalau tia ka thian pa chuan a hlau hle ti ka hre theya ani po chu mubik to lo chuan mei chu aron ai ve a ke chuan isilai kha man thei ring in daro kalau ti bok ke pon ka silai chu amu chu ka thun le thuaya jing ni wat se ka ti lu tok to sannu kan chui po kha ram huan min hruai kwal nia ka ngai vek to mai lo chui mi alawila ni tur ka tiril ru rau to maya dik tak chuan tu na kan thil ton hi thil pa ngai ni hek lo le karil ru ka komel mel lai chuan kan thlam chu aron in soi ta det mai atira chuan lian hing tura kan ngai maya ma se a soi na tel tela kanom na thlam chu atlumai donin ka hria buk ta ya chuan tlan chuak mayang ati chuna ke chuan atlulawang kalati fan ka soyang nge chuan top le ta mak mai ma se kan riana chu kal hual tu anom ti hria takin ari le sun to kan se pui ruwa tuar tlok ani ber mai pona la khan kan chuak zui ngam che to silo jinglam dar thum vel ani to ome mishing chongri kan hrelia kan buk chu anron hnai zel mai kan buk zon an thlen chuan an tlan che thut maya pakhat tong chu ka hre thei ram huain an chen chil le to thlam sang tin an tlana ke ni chuan lo ding to ram huai kan ni lo tin kong khar chu kan honga chu vele khu anom tak ania tin an tlan le ta ke chuan kan khoming le kong bo kan ni e tin kan naw le a beidong dewin kan lut le ma se nu de wa chuan thom chu an ron nei le a tu tenge in nia an ron tia buk tai lom nu tok chu anui war mai ke chuan lo chhon thuain an ron lut ve a kan ti zui lu ama kong kan bo dan le kan thil ton vel chu kan hrila an ni chuan ani tak chu a tu man he thlam hi an lu du hlei nem man lai tang pon helai hi ram huai tamna an ti thina nia he thlama hian ruang an chhar to nge sin chen chil tu anei kan ti thina kan khomi po hian tlo sera tak kan neya in lo hrelo ni chumale ti ro milo zui ro tin an khoming te an soya kan kho thenom ni in kanin tlo po lu tuk lawani keini po chuan kan zui honga an khopa ina he thlama an thil ton chu pakhat jok chuan te hian a soi kan khopa ram wak po he thlama hian a chol ha dam zoka rei po thu man lo thlam bang le chung hi lung thilin ron vom thuai ni ome chu mai po chu tu tok lo chuan in chunga te chuan an tlan kwal pop bokani ome kan khopa hlau tuk chu khotheng na ron tlana atira phei chuan atong hlei theilowa a khuwa sikhlu hlu amai bok kar khat don chu khuwa sika voi khate ma he thlam konga hian kal ngai to lowani tina soi kan hlau ho le hle maya kan sakhi sa chu voi khat ei ve kan pe ya an khuwa po chol to lovin kan kholam pan chuan ke ni po kan hotlang ta nga lani dam parama kan thil ton thang khat lian chu aliam ve tareng mai tum khat chu ka thian pamoi ne dam parama thingzain kan riaka kan rialu ni takhi ka hre chiang ta chi alo dam param hi khuwa tangin ahla hle maya riak tura kal kan ni boka
mut bu ilo vel ken ngai bok nen kan bor hle mai tuk thua nei khama khuwa tanga kan chuak chu thim chul towa damparam hi kan thleng chawani kan thlen tlai ma wang chuan bu po chu salem lovin chhol kan sa ta achunga chuan mut bu phain kan riak tok mai ni khuwa te halo war chuan buk chu kan suala ria rei angai deuh dawna wangin chumdanga kan sakai chuan hemi chuma kan buk sak hi chu kan uluk hle mai atulang ang te kan ti zo chuan chonhu her hret alo ni to moya chuan voin chu ramwa pain thingzai tur hi enkol mai mayang miang matia poika ti lem no tho chuan ka changa ani chuan nang helama hian kalla ke hi he tilama hian kan kalange a ho ma sa sa in rong bol ti mai la ma se tlai lu tu kai ro hon tum lo ve ve mayang o hatia thingzai turen param wak tur chuan kanin then ta ni ka kalna lama chuan sanu chu athara wak lo nen thingzai tur chu kamel deuh chak maya awa po ka wak chak viau mai una mel hai bor vela chuan ngiau lian zet zet pahni ka muto tho nen tin buk lampan chuan ka kalta ni buka thlenle me hi chuan zan chu athim chiang viau to maya buk lan theina ka pa thlen chuan kan buk kota mei lo al tang tang chu ka ba muwa moya chu a ho to ni nge tura ka ngai ni buk chu ka ba thleng thuaya moya chu ka mu mai lo wang chuan kan nawa ma se min chang tu reng reng chu hanam lo mei chu ain chem to ba ka rong chu alin bol vek to a moya chu engemoti na wak chuak le ni chu ka ring viau mai ngai that lo naim em po nei than lo chuan bu ka chuan ka lo ngak ta tok maya he tianga ka lo nga lai hian thil mak deuh mai chu kan buk lampan hian thom hi aron om maya mak deuh main thom chua tu hi ka hmungai ho lowa chuti lai ro chuan aram ngo ngangania thla le huai lam ai chuan sate ilo vel ani mai chu karing zo kani han lo le han fiatum naim em po ka nei lem lowa zandarit bor vela chuan moya chu buk chakrama tang chuna ron lang hlol maya sakhi hi aron pozan mai bok karin dan chuan arong bol zowin thom a hrianga akal hnu le ni chu karing deuh engma zot lem lo chuan kalo boi pui sok sok maya sakhi kan han chan zuwa zanria ka nei me hi chuan zan lai a hnai viau to ome zanria ka nei lai chun moya chuan nang hi tumbu bai te hi wa han thiam ve a som ken na chang te hria nang nge ingai to kim thi ne hatia he tianga moyana soi hian karil ru te te chuan atumbu bai chu atuye ma wang chuan ain ti thein min ti kwal vel mai maya ka nga ya ni rong chu ama bol nge ya ka nga ya zanria ka nei kham chuan moya chu asaka dan chan chin chu ka zota moya chuan khatia thingzai turen pa sapel tura achua khan dam param monglam chu hruta si pakhat mu phuin chu si chu changa sakhi hiron chuak tai na lo ka thoin min chang tamai moya chu athu take ma wang chon mak chu ka ti hle maya ambula chuan rong hi bolani lo mi ka ti tangot mai moya chuan ani lo thua min chan ba ka i bolani lo mi tin min zot le ta ha mai le moya chu ka bolani lo thu ka hrila chuta za chun mak chu kan ti dun hle maya kan bol ni hau lowa kan rong lo bol ngo tu chu tunge ni ta ang ti chu kan hreta hau lo mai moya chuan azan la la buk son mai chu rota ma se zan thilani ba ka ramwak then khaten min fiam po ni theasin zanin chu ngak photila thil dang lam ma om le chuan kanin son mai don ania ka tia ani po chuan tha ti thu chon min chang ve mai kan mu zui ta nga lani khuwa war chuan zana engma kan tong lo bok nen ramwak then khat chuan min fiam ani karing ta buk son chu chula hrelovin rong chu kan bola rong kan bol zo chuan jing daru vela tuk thuan ein cho chhun tur kan boka thingzai tur ki tur chuan kan chuak ta ni kangyang mulam chu kan pana kangyang muna mun kan va thlen chuan mak kan van ti takem kangyaw hual nge mai chu alowin thel vek maya
ain thel chin hi fit som panga don lai ani amak chu kan ti hle maya moya chuan iti chu ni lo tiro aron tingot maya ma se kati ani arin lo zia chu chan kher ngai lovin ka hriani chutiang ani ta ka chuan ki chi angai lovin pakhat lama chun kan kal le ta ma se makdeu mai hian chu po chu aloin thel le vek mai chutiang ani ta ka chuan thing dang zong chuan kan wa ko le ta khothim dona roya chuan kan bok chak deuh loka chuan ngiau thazet mai chu kan hmule hlo maya khua chu atlai deuh to wangin ki man ni to hek lo le zinga kia tan chuan tin buk lam chu kan pan ta ni buk kan zu thlen chuan a ma tlayang bok chu alo ni le ta rong chu aloin bol le vek maya thil thlen dan chu uluk takin ka ngai tua mihring pa ngai ti ni chu karing talo moya chu ari pung punga in siama hon maya du to ma se patling pahni kan hlau ber po shelawa hon ngot chu achi ka ti silawa thei patop chuan kan soma ka thu soite chu dikati ve tho wangin riak chhun zom tur chuan kanin ruwa man le ta ma se hemi zan zetero kan mu mang lowa zanri ei khama chuan bu chunga chuan kan lu ta kan sidai le chem chu kan hnai dun viau mai zan lai pel hreta chuan kan pahni chuan kan lo ching det ni nge turani thlam kota thil ronin vari pop pop chuan min ti hara kan pahni chuan kan sidai le chem chu kengin kanin ring ru viau to mai pon lama thomom fiangam silawa buk chunga kanom ran lai chuan thok le khata kan buk chunga tang chuan thildum hlom lian zet mai hi aron ta top mai le lai chuan kan chun nga la chuta kan thil mu zet chu mak takani thil nal pil pel pate kang tak mai hi lo tla alian em le ngal chu thil la chu kan buk chuata chuan atol zut zut maya buk pon lama chuan atleng chuak ta ni chu thil zet chu kan hlau hle niang chu hongang tia in som hran kan ngai talo kan bung ruwa kan la kan du zual pui chu lain kholam pan chuan kan ho ta wang mai ni hemi tuma kan thil ton zet he chu mak kan ti hle maya a hlau po kan hlau viau mai heta tang hian voi te khatma dam param hi kan kal le to ngai lawani thla zual ko kum sang ni som pakwa mai kha niya kan nau somi kum song ni pasari mi chu kan sarnat na wangin adam lowa ataksa po a chechak viau mai a chungte bula chuan min ngai tho chu a soi ve fo wangin kan nu pa pon kan tlo ve fo maya somi hi pathian tri mi nula huai sin le pau khau ti taka a thi mai to anga ti to hnuwa po hian a tuar chuak ve le thei mai zela chung khat chu somi kan hian kan nu pain kan kala hon kan tum nia tak chuan a zual deuh wangin ni lai kan han cham le a ma se a thi tak lo wang chuan lo lam na kan tul ve nen kan ho san ta ni in ka thlen chuan somi pa chuan miron bia somi chu a ziom thum miron hril karil ru po anu mang reng viau maya heta kan ho ni zana hian kan pa chu committee turin a chuak ngala zandar som pela po chuan aron la holo ka bok cha chhum chu wilin tak mei chu ka irana makdeu mai hian somi chu hemi zan hian a thirin na ka nei tatlat mai ngai tua lo ka tum po chuan ka ngai tua lo theilowa chu tianga somi hlir ka ngai tua lai chuan varanda hian mihring thom hi aron ri chuaka varanda thlanglama kanar ho po chu anron ai ngal chu a chu mai kan pa chu ani ringin kong kalam chu kain rana ma se tu ma anron lu mai lo wang chuan ka va enfia ma se eng thil ma ka va mulowa mani inlum na na chuan ka lo huai ve deuh nge ka thom hriat chu ka ngai tu na mai ni ringin han lo zui na em po ka nei ran lowa kong ka chu kha lem lovin kan paron ho hun ngak chuan tap chaka chuan ka thu le a ka thu chau tia chuan varanda chuan thom chu aron le ta rang taka kanin hera kanin chuan engemo pil zau hi ka va muwa rang takin ka va enfia ma se chu tiang om chu ka mu hau lo mai chu ti lai ro chuan chak dewa kan paron hong chu ka han mu thung in ron thlen chuan ka thom hriat te chu hril tur nge
shilo tur chu ka hre thiam mai lowa shilo chu a tha zo ka hria in karil ru kapran tu somi chungchang chu ka soita zo ka ni kan pa bula somi chungchang ka soilai chuan a chungchang ka soilai nge somi kan satan na wangarei tak khum betana to engtika nge a thiang tia chung khatlai na tena kan ngai chan thuk nge mai chu kan kongka chuan aron dak hi ka ba muta ka au tur maya kongkalam chu ka ko ngala kan pa chu ka ko na lama chu na hoi thuaya somi tile man mo ta ka kongkalam pan chu arwalani ma se kongka ba thlen chuan khoilama nge apit bo man ti po hriat lo hian among phe tak ngel po ba muzui lo bani thil thlen dan uluk takin kan ngai tua kan kongka ron dak chu somi tak tak ni don lo ti chu kan chianga ma se somi mel nge ni si wang chuan a thla ni chu kan ring tangot mai ni kan pa bula chuan somi hi athidon nai ni anga katia kan pa po chuan kathil soi chu aring ve viau mai kan pa ina somi chung te phone tum lai tak chuan somi chung te jok chu miron kola a thi tho chu miron hril zui ta nga lani he thil kan nau chunga thil thleng ma ni se huat tur le ngai koi tur awma ka riat lo wangin karon thai lang ve ni e tin lom lu tuk po ni lo ba ma se mani thla khuala an zual ko hi amak ka ti ve ma karon thai lang ve hrim hrim ani e muan sanga thla le biak hluni hi nila chuak hlutania ama hi mizonula chuan alian lampang pol hret tur hi ani vea avunero aeng lu tuklo thakim lo piang ania ake veilam hi dinglam aya asei hret awangin kongkal le hanwa chua hi ahar sat thin le maya tin miang ti dona angchi asilo miang lo tingot dona mi ang lo ni du hau si lawang vel hi ni ina om chota an kot kai ero atei chuak ve le zau thina zan khat chu ruwa chu asur cher cher maya ati thei to ar kongka khar tur chuna pa chuan zandar sari bor vela tir ta ni hetia dar sari bor vela ar kongka khar tura chuak hi aron kirle to lowa ambau zui chu ani der mai ar kongka khar tura chuak mai arei ta ke ma chuan apa ngai thalo chuan aba en fia ta ni ma se an fanu mi ang phak zan lo deu biak hluni chu alo om reng lo chu vele an chung kwa chuan kho chu mun tin chu fangkualin an zong nga la ma se mei thai jinga englo zanang chawani chu tiang te hani ta ka chuan ruwa sur neu noya chuan an chung khatlaina hnai te an hanin ron khoma an pa ber chuan a bodan mak tak mai chu an soya a zana zan chuan biak hluni zon na chu an tran ta ni magdeu chu hetianga leinonga hi chuan biak hluni hnu hi a hriat viau thina a chan po a ke pakhat hian lelam ai lei arana dwanga nia ma se a hnu chu engma han chui zui tur po nu chia haulo chuna bota ni hei takhi zonti har tu le mak an ti lai po ani renga zan khuwa an zon hnuwa po an hmu tak lwa chuan hre tak chung chuan khotlang chu an punta a kalna lam hriat ni ta hek lo chu zong an tam le bedong chu an tam ani ringot mai khotlanga ni sari an zon hnu po an hmu tak lwa chuan biak hluni voina hun chu mangin biak hluni zon chu an ti top ta ni ambawa tanga ani somna tu ka chuan biak ki male zara chu demdum rama thingzai tur en turin an riak lu ta demdum ram hi khuwa tanga dar kar ni vel kal chawala omni ma se arampum mai hian kham le ko chia hian a khata mei chia le no pang tan chuan kalna chi ni hau lo mai demdum ram monglama oi me tui an ti mai sira zol deuh lai khampu ka chuan anin ngata zol pui khampu khi alen that ba ka abul maya tuya ombok nen helamariak te chuan helai pu khi arianan an bel ber thin ani
mani ta zai turani boka ani khatni a chuan ramwakin chonnu hera chuan an chuaka mi kaltam lo naramakal anni boka a hlo pon hlo tling veo mai una mel hai om vela chuan buklama chuan le tin e rel te chu an han buat saya rongan bol zo zanria bar an tum lai tak chuan oi me tuilama tang chuan thil hi aron rile bur thina voi ni thum lai rik ta ka chuan sa ni ringin rang takin an silai nen chumilama chuan an chuk ta ni ma se a mun an zuk thlen chuan mak deuh main an khomi angzan lo khotlangina kan buai pui biak hluni nge mai chu lui tui kianga chuna lo thua an soidan takina samvel chu athur puk lui mai bok nen kan hlau viawani an ti nge nge ni chu tianga anin murual chuan biak hluni chu rang taka in cha senga tuma ma se a ke chu a that miau lo wangin che chak thei hek lo le zar te thian don chuan a zan la la chuan kholama chuan anon hruai hong ta ni khotlang mi pui chuan mak chu kan titlang hlea thakim lo apiang ke in sei le wanga thui po kal thei lo biak hluni kan khoram cheng cheber maya alo om ngot mai le ni som chuang a bo hnuadam taka anwa mule chu makkan titlang hle ni makkan ti berero alani chuang lo makkan ti tak ber chu biak hlunin ama bodan ama nge na asoi hi ni biak hluni chuan dot asoi kan ring lo tlat maya ama hruai bo tu asoi le a hruai bodan asoi hi biak hluni soi kher hi chuni lo se kan oi lo nge yang le biak hluni hian asoi le danin khatia ar kongka khar tura achua khan amma luka boral muan sanga ama biaki chai pai deuh tu le komhlim thiam deuh tu chuan alo huya a huina lama chuan kalin muan sanga chuan dem dung lama hena hruai ta lo ni a bo chu jang khan muan sanga hena ompuya e turte peina veng tlat thina khotlangin helam kan zun po khan kan khomi ama zong tu te kha alo movek maya ma se a awa alo e theilo alo ni he thil za thi chu kum tam avei to na in kan kho history kan ton to a chuan amak ber pol ani hial o me kan la ti thina ni kan veng tui khur nikum masa november ni som pasari vel khania hemikum hian kan venga tui ho that vak lo wangin tui kan nei lo hlum hleya christmas te alo nai to bok nen zan rei tak taka te zingkar khothim lai ten tui kan ngak thina thian hawin tui kan nga pain tui khur chunga kan thu thap zela tui khura tang hian kanin omna hi a hlat deuh bi ka wangin kalpain ka thian te ka som koi thina ni hemi tuk po hian tuk dang ang thawin zingdar lia alam ka seta tui tling chu min an lo thal zo le mananga rei deuh nga te angai le ang ti hlawin man mo dewin ka thowa korlum hain trin pui pahni le katui kona man thiam chu kala ka thian pa som koi pa hisab chuan ka chuak ta ni anin zon ka ba thlenga ka aw thin a har thei reng reng lo ama zo khan thoi hayange alam te setla ati jok box sia ngati te shep nge moni apoila ve ikalsan mai te ang ka tia ka kalsan ta ni tui khur thlen ma hian kan veng hol hi oma hol kota hian street light sang de wa ombok ma se tui khur chu a en phak chi alawa hol kota tang hian tui khur chu alang theya mi chu an lo om nual to karing ma se tu ma chu ka mu mai lowa ka kal nai deuh nuwa chuan me che pakhat lo om hi ka muwa hol bula tang chuan ka en renga tui chu a thala a khai chuaka tui khur bula chuna leibuwa a thal lea a leibole zela kor ser thlum rong da deuh to hi ha puan grey ching deuh tar hian a bi bok a kor chu a puan bi a chuan a bil lot bok ani kami thla hian chiang deuhin kala mu thei ka en renga khuwa chu ala war chen lo wangin a mel tak chu ka mu thei lowa tunge moni chu aba han mol mai mai tak tui wan lai lai tin ka ngai tua rau rau mai hau shrep tum chuan tui khur lampang chu ka pan pheya min mu ve le a chuna top chot maya a phok deuh hru mai bok ka hlau ru deuh tatlat maya
asam kha athur bim bem bok sia min nung chon zong hin adinga tui khursi ra chona kal pheya hau tu me ti lo chuan kal le wat dai kha ka du ta zo kani tui chu ka thal dona no kalola ken thei ngil zuya awa han zia lo tak she deuh chung chuan kapi inau kha kalo manglok mai kan tia alu chu abu huta kalampo ron hoi chuang lo chuan ron pe pe maya tui chu ka thala ka kota man mo deuh chuan ka kal ta hlok mai ni hol chu ka pel fel tu ang tia chuan ka hnunga chuan min zui tu om tla thian ka hria hoile chu arem chang che bok si lo rem lo chuan hnung lam chu ka nena chunu puirau chu ka trin ko hnung jok zon tak maya chun lo ding run mai hol kota street light chuan min en khal deuh bok sia ka mi chua vai roi mai a mel kha chiang takin ka mu thei lowa ma se anui sun sun ni mai hian ka hria nui za thla ka ka shebok si lowa ka hlau talutuk ka tui ko chu ka ngat sok soka ka tlan ta wak maya nung lampo ka hoinon to lowani tu ma tui choi tura lo kal ka tok bok si lo lalpa enga tinge min tho min hai tir lo ka ti rum mai in ka thlen chuan ka chhu te tu ma an lo la tho chuang lowa kong ka chu ka kal tha sok soka ka u bula chuan kamu ve taringot mai ni ka chung te tho thom ka hriat ma sak bera chuan ka tho ve nga la daru vel ani to ome kanu lo nia ka thil ton chu ka hrila ti ngai na wak chu hrebik lawani yang aba mak ve ati ringota kan pahni chuan ka tui choi ka tlan san tak la tur chon kan zu kal ta ni tui kang hak te po tam deuh an lo om towa ka tui choi ka hnu chiana chuan tui ko na chi a hi lo oma trin pui pahni kha kan hmu tami alowa ambul velami lo om ho kan zola chuan tu manan hmu bok si lo ambo hlen taringot mai ni chunu po chu ka hmu zui le to chuang mi lowa in lak mak that tuma jingkara tho ve na kalain kan trin pui nei chun ka ti bo taringot mai ni ka ngai to le thian lo mulum mai la tha jok turania te ka ti le hnu no ni la siani karing hnu no class 3 zilai no pangkan ilai ka thil ton ania kan soi ve hrim ange kanau pan lai chuan lui kal hratin nung cha te tan chuan an hmel ma pakhat ka inti ve thina thian te a in sawa ka per thla thein ka ok thei zo ka va hui ka per thlak tum phei chu min hmu puan om si lo nen ka u ten min ring hnel rum mai voi khatla washit ka hliam kaman peka ka washit man thuan soya a ke bun thu an soi tel si lo khotlang rin hnel ka kai de rum trep thin in ka in hriani tlai khat chu lekha en tur po ka nei to lowa naktu ka kanu ten exam an changa ti chuan Christmas a chol tur ani mai ti in thian tenen sawa ve kan rel ta ni eng aya nge ni kan khomong luya kal chu kan thlang peka tui hleu kan thiam si lowa thim ma nge in thlen tumin man mo takin kan hoa kan wa han a tak atmana kan ha ni hitia kan ti lai chuan kan chung zona thingbu ka tang hian fia de mai hian ka ming pum chuan miron kowa ka thian te pani chuan ka e don motin kang huau hian min lo ena keila chuan thingbu ka tanga olo chuak chu mi hringa ni lo ti hria in thil danga soi ma chuan chan ka tum to si lo voi ni min kowa ko zom tu om lo bina re ta wang mai ka thian te pani chuan iu hian min fiamani yang an tia kan mu thei si lowa mang angina to pa chuan thingbuk te chu kan per chiam mai kein nutling tak o nia ka hriat line ka thian te pahni chuan ka u o ni nan hria mang ang tak chuan kan ho ta ni zanria ka nei khama pu engan ma si hla nei an tia wangin ngai thla turin pa te hriat hlau tak chungin tukver lama tang chuan zunzung chuan kan huan pal ong atangin kotlai lampanin ka chuak ruta dai mai khuwa po athim fel viau to maya pu enga ten ma si hla an play vele ngai thama saberni tumin anin lam chu ka pan pheita ni ma se mak tak mai chu
kan zirtir tu teina anom tlat mai nimin lama an kholam panin hoa kuma thar huna local le turin kanin thla kha ni sia ka chipai ve ngei kha nia awamak ve tin zuklu mai katuma ma se chunglama tangchun kong khar chu an kalawangin kalut mai theilowa da pin ni na chungdi nia sar te kan ko chu are ta thak mai eng ma mu turam tolowa kamit vai ni don hi tin kalson katum chuatlama tang chuan bangrel lam a engin a chhun fu chu ka muleta achangina omlowa achangina insona maktin an bang ong atang chun ka zuk en chule sarte tapa chuan nula pakhat samse ngo ve deuh hian engemoni hi alo chhuna a chok pa chuan mei eng chu alo hlia thina a thil chhum liam chuan mei chu ati thivek maya a chem thale thin hi lo ni in a buai ve em maya a changin rei fe chema voi duai lo chem nuwa aron ala a le lutukin a thil chhum a liam hnuin a pot daremo a liam mana mei a timitemo lo ni thinin tungei nei tin voi thum lai ka bena in min chang man pona khosalowa ka mel riata ni silowa kan sarte chungte anon thlengani don hi tin ngai thatlo na nei lovin ma sihla ngai thak tur zong chuan ka kal le ta zokani kotlaya manhla ti takin kan ngai thlange ngeya ka thil mu chu soitla ka kalo ruat lowani atuk zinga po kan sarte in chu kanin mang tha tuma acha bikal ang thlapin anin chu ain kala kum thara kan sarte anlo hove le ka zota chutiang om chu chungte ronjin anlo nei boxi lowa ram hoinge lasi niang ka mu kha nita ang te ka ti tavel mai ni ton riat lor khom ziak tu rc apa ton rum chu mi sang ton riat hian bengin ti tai le do nango pu riat moi ton riat hian bul han ran do ni la sang ni som pasari khan so thing hun zau tak mai hi kanaya reda chianen cholo chuan ka da kum hlun ta ni akum le apo chuan re chu a tha hlei thei de lowa da kum hlun le chi la chu ani to si lowa kan khuwa chuan som pakhatin an ron la baga chuan somli ni in shal lovin ka chau khol ta ni ret hazo ka shal tum chuan motor mangin bek zathum somnga zet chu bagalama chuan kan phur thlata ni kallama chuan tluang tak chuan kan kala so thing po linga in kan zuk shal nge nge ni kan lom ve veo maya te chuan kan holama chuan thilmak tak mai kan tok ta ram hnuai ve kania kong kan tlan lai chuan mi hring hian kongaron kan thut mai a hma lain kan mulok de lo nen kan driver chuan a brake chuarap vak maya ma se ading zo mai lo nen chunu chu kan motor chuan a hnol ta sok mai keini po chu kong sir cable banatana an phun thirban chuan min lo dang lo se kan tlung e yang le kan mai chu motor glass a chuan kan nor tok mai ni heta hian driver le a handyman le keima che kan chuanga na kan nei lem lo wang chuan kan mi sut boy som tur chon kan chuk ta nga la motor hnuai bel te chu kan bia alo om reng lo kan han zong kwal dewa engma la chu kan mu si lo kan au bel po chuan tu ma chu min chang lo wa angai na chu kan relo tlang khop mai kan su nge sia kan su pokani terengin la deuh thleng te chu kan va zonga tuma kan mu tak lawa chuan ti ngai na dang wak om hek lo le motora bok chuan kan lut le ta kan han soi ho po chuan kan sut lai kha kan lo mu theu sia kan motor chu a chena sa lem lowa kan tlan le dangot mai ni chutia kan tlan chu thui po kan tlan man lo kan driver chuan enga tinge monile kan motor chu a chak lo tariau mai atitrana atlan lui zel thawani chuk zong de chuan number 2 ve lo chuan atlan tha thei de lo maya ake chu atheba monile tin kan handinga kan va en chuan ake po alo thavek thosi kan driver chuan tlan lui le photang khuwa kan thlen ma sak berna enangai don ani hi hatia kan chuang le ta vekani kan tlan le ta chu achak pa ngai le viau loi sia
kem level kan tlan atang chuan achak lo le riau to mai chho zonga kan han tlan tia chuan number 1 po chuan a zo meu to lova clutch plate kang ni se arim tel kan hre om sia chu tiang rim engma la chu kan hre box si lo chol le debila akal le thei mayang te in motora chuan zial te chu kan zuwa dar kar chan ve vel kan chol nuwa chuan kal chu kan tum le ta ni motor po chu alo pa ngai le viau to mai kan ma khom chu kem som ve lai la la ni ya kan chol le ngei chu alangai mel ani arinang tak takin kem nga vel bor kan tlan chuan achak lo le to hle maya nakina chuan tlan po atlan le thei talowa zial te chu zulein kan ngak le ta wang mai ni ama kan nga chen vel kan nga le nuwa chuan kan kal le ta motor po chu apa ngai le viau to kan tlan le para khuwa po chu kan hnai to hle mai ma se motor ber chu atang hlei thei le to lo chutia number 1 kan tlan trai lai chuan thil ri thlop thom hi motor hnung lama tang chuna lo chuaka chumi rual vel chu motor po chu achak sut mai kan dak wo theini handyman chu hnung lama chuna badak chuaka kan misut kha kongsir lama kal liam lai chu aba hmuwa ti chuan dingro ati rual chuan kan driver po chu ding hala kan chuka kan han en chuan engma chu kan muzui talem lo kan tlan le ta motor po chu apa ngai le vek to khuwa po chuan en ngai lovin kan hria kanin du talem lawani ti chuan tluang tak chuan kan ho thei ta tun nuwa kan ngai tu le hian ram huai kan lo phur rengani tekha kan ring tarum rum mai pulom sang ton hriat tum khat chu kel kang hat lai vel kha nia kan bet hela chu ta chuan ram huai hi kamit nge in ka mu ve ni hemi malama hi chuan an soi chu hreve pho to maila kamit nge hi chuan ram huai hi kala mu ve lem lowa ka mu dan han soila kel kanga khan kan ko ran chu bas pathum lai mang hian kan kal ve ni keiniang khote atanga khati zat kalta chu khuwa po chu are ve ro yarin omani keipo chuan tlailama chuan thleng chhawin thlenin te minlo siama tui alo harsa nen in sil failem lo chuan zana chuan kanin khom ve le ngala keini ai bal po mu tur chu anom nual tho mai zana chuan kan bethel ve tan ta ni chu tiang chuan nili ngo chamin kan ho le ta har thar na po kan chang tha khop maya kan hlo kho viau hlom ni chuan alangani ke ngei po chu rilru le taksa pathian thuwa ain chi hne ve boka pathian thu soile tong trai te chu ka tui ve thei khop mai chu tiang chuan kan khuwa kan thlen nuwa po chuan cholovin kanin khom ta char mai in khom bana piang hian kan bethel ji bok thina sunday la te hian bethel tlang chu tong trai thom hina ri chu a zel mai ni chu tiang chuan in khom po chu thakha chung zan tin cholovin kanin khom towa chonit lai voi khat kan bethel chu tuem hian ka tong traya kabul vela te chuan thom hi om le rak thin ma se mengdu mi alo chuan ka tong trai lui ta zelani sual na tho ani ringin karil ru chu ka pedu ta bik lawani tui taka ka tong trai lai chuan ofia tak mai mi pa o hian mengla enro hiron tia kalo meng chak to sanen kameng thuaya kabul lamli vel tura chuan ram huai ho hian laumel tak hian mi lo ena mak tak main kei chuan ka hlau ho lo hallelujah te kan au chuan laumel tak hian an chik nger mai mi chingin ka tong trai chhun zom le ta ni chutia ka tong trai le ta ka chuan an che son ve ta an tlan son ni nge hian ka hriani ni na thel te chu aleng ri le ar thina ti chuan keipo chu kameng le ta ni ram huai ho po chuan anom na ngai tang chuan milo en le reng to mai ma se min hlo mel viau loi sia ti ngai na vak hre ta lo chu isua min kalbo tur chon ka ti ta ni ti chuan an kalbo ta ngal maya an ron lang zui to lem lo chua khomin ne na te puangin kan ho ta zan lama in khom bana chuan
bethel tlanga bok chuan bethel tur chuan kan kal le ta ni arwal chuan tong trai phutin a hu hawa kan tong trai zo a chuan mania tong trai tur chuan kan kal dar ta hloma keipo chuan tlainama ka tong trai na lam bok chu kapan ve le nga la ka tong traya ka tong trai tui viau mai avoi khatna chu ka du tok ta ti chuan phone eng ring chuan bible te ka chiar le a chumi nuwa chuan avoi ni nan ka tong trai le ta ni chuta ka tong trai le chuan chhun lama ram hoi ho thom bok chu ka hre le ta ma se meng du lo chuan ka tong trai lui le zela rei tok phang ka tong trai nuwa chuan avoi ni na po chu ka du tok ta ka bulvel ka phone lai ta kan chhun kwal chuan ram hoi ho bok chuan lau melem emai hian mino en le reng to mai heta karam hoi mu hi chu an lian lo hle maya ar pui tling tial vel or an ni kutle ke te an nei ve veka an melero cheta kani isua hming chuan kalbo tur chun ka ti le ta voi khat ma lo lang le to lo tur chuan isua hming in thu ka pe ni reilawa chuan an kalbo le ta diak maya chuta chin chu voi khat ma ka mu le ta mi alawani pathianin athil ti theizia min hriat tian ni berin ka hriani sangkha zakwa somsari kuma pirwat siami thilton thalai hi nia chome awang nen si chakai lai chu katuma chumi tum chuan pali lai kan ni ani chome awang nen hemi kum hian nu ho chuan si chakai lai hi kan war hle maya kho nai deuh hleksia phei chuan man tur po anom manglo ani ber maya chung te wang chuan kan khua tanga dar ka ni kalvela silian thade mai chu kan tin zona kan kalve trau mai he si hi achung loka hian lo kan nei towa chu wanga hria chu kania tuna kan kaltak chan po hi keima ro chua ania kumdanga po a hla deuh wang chuan tuman an lai ngai lo ani mela an lai thu an soi hi kan la hrelem lo wani chutia kan kaltak lo lawa chuan kan si chakai len tur si po chu kan thleng ve ta chakai po chu an lo kai that mel khop mai an vung ter tur maya an kwa te chu an lian don ti hria tak mai hian a kolian thalom hle mai le ngal chutiang kan mu ta ka chuan mei cherwal ti taka lai ngal mai chu kan cha ka chol khomong lo chuan kanip te chu kan da sok soka kan lai tran chu ani ngal der mai a leila chu alo nuam em mai le ngal kan man theilom hle maya akwa chu atam ema wang chuan tlema akolian te ulek chin lo chu kan lai du lem lova asi hi azau ve hrim bok lai zelin si chakaya chuan alen po an lian tlang khop mai choma kan lai chuan kan aip ken pahni chu akhat der to ni chuna chuan kan man hnem bok nen chakai chu mei chemin kan roa chutia chakai kan ro lai chuan kan hnunga chuan lungte hian melon voma ka thian te motin ka ngai poi mo du lem lawa akha tok hian miron vom le thina cho po chu kanei ta ngalani min vom tuero are le wang to mai ka thian te nge chun ni ka ringani cho kanei kham chuan kan han chol wanga chumi nuwa chuan kan lai le ta ni kan lai tran le chawang tia chuan lungte bok chon miron vom le ta ka thian no chu ni ringin engatan ma chuan ka ngai du lem lawa ka ba le hoila chuan min vom om chuan an lang der bok chi lo kanui le ringot thina kil khata chuan kolian thadeu deu panga vel hi halo oma chu mu huin lai tum chuan ka pan na ya kalai ta tura koli lai chu kalai zo to kaman lian hlom viau le ngala ko kha chu lo min kalai le ta kan lai tran chau chu a ko chunga chuna ri bura tuiri ania wang chuan ru lampang chu an ni karing lem lawa kalai zela ngawok vel chun ni karing dewa kalai lai chuan ari bur renga tui lo omna lai po chu kalai thleng ta tui lo luan chua ta kha ka chuan ka din na lai chu aron dup deuh thut ni hian ka hria ka chon po si duma chuan a pil zo ngal thuai mai kala chuak thei mai lo le ngala ka ke a chuan ka dum ra aya hit jok ma ku chuan
nuai lam zawng chuan a rawn pot ni hian ka hria ka tre tuara si kama tanga thing lo on lut chu ka vuana nuai lama la chuan min pot tung mai ka tre tak tuara chuan ka thian te po chuan ron pui nga la nuai lama min pot tu la chu atang ve tlat le ngal ka thian te chuan ka ban le lama chu min pot chuak ta ni kara khon na lai tang chuan tui hi rei vak lo chu aran so chuak bor maya ka thian te bula chuan nuai lama min pot tlat tu om thu te chu ka hrila anni po chuan an hlau ve hle mai lai chhun zom ta lo chuan kan ho ta ringot mai ni purwat sanga thil ton chung khat chu kan khokong an ron metal lai hian parapet siam hian kanin hlo ve thina a hla deuh nuwa chuan riak chuan kan thok ta ni buk nge chu nein chuta tang chuan ha thok tur chuan kan kal thina zan thum kan riana tang chuan kan ria buk bullok changel hmuna tang hian changel kit thom ni om tak mai hi zantin hian voi ni thum vel chu aron rizi mai thina kan chak maya hian vai ho hian buk kan nei ve wangin an ron kit thina ni chu kan ring kar tluan mai chuan chu tiang chuan a oma a kar le kan ria po chuan thom chu aron om le zi a thina vai ho an ni kan rina wang chuan kan ngai ven du ngai lem lo wani zer top tu ka chuan kan buk bul mai changel mun chu ka en chianga changel tlu om reng chu alo om mi lo mai ka thian te chu ka kauta anni po chuan makan ti ve khop mai zanin chu thom an ron nei le huna en chian turani kan tia cho chu kan bar san ta ni na te kan thoka zan lo thleng le a cho te kan ei kham chuan thom ri chu kan ngai chang ta thap mai zan tanga aron ri khun vela bok chuan thom chu aron nei le tange mai le light nen chuan chuak nga din changel mun lam chu kan pan nga la kan han chhun kwal chuan engma kan mulo nu ma tal mu be sei chuan nu ma te chu kan han zong kwal vela ma se nu ma po kan mu chuang lawa akit thlung e kha chuan kan thresia kan kir san le tangot mai ni chumi zan chuan hoi thum lai heron kita aron ki piang chuan kan va en chi thina ma se engma chu kan hungai mi lawa atu zana chuan kan kholama chuan tlaya kan hota tho tan ni cho e khama chuan kan kal le ta buk kan zuk thlen chuan buk chu suwa sam tu anom ti hria tak hian a bang te chu alo thler nuai mai bungrua te po chu bo lem lo ma se alo dar nuai maya kan thin chu arim tlang khop mai ati tu la kan hre der lowa tingai na bak chu om chuang der lo inda pelin na thok chuan kan chuak le ta ni zana chuan changel kedri chu kan ngai chang le thap mai zantanga aron ki huna po chuan aron ki tareng reng lowa thom kan hria tak lowa chuan ke ni po chu kan mu hil ta zan lai ta ni vela chuan kan buk bul vela chuan rungul ngul thom choran chuaka pali vel lai nin ka hria ni an rum ring bok nen kan har thap maya tu ma chuan kan fiangam lo buk ta chu lei thil hian an ron vom ri ur maya kan doi ve hlom bok nen tu ma chu kan chuangam to lowa thom po chu dar thum le achan ve vela chuna reta ma se tu ma chu kan mu hil ngam to lowa atu zinga chuan rong po bo lovin kan na thona bul loka chuan kan buk chu kan son ta top mai ni kan buk sona tang chuan thom po chu kan hreta lowa chulai mun tak chu zana te hian tun thleng hian kalatlan pel tri tlat thina ni piding pui ton hriat po chiat hlo thlo lai takania kan khua chuan zon hnung bi kan niang ti hlau reng in kan hlo thlo buai chuan kan buai ni ber maya ke ni po chuan trin thum hun lai hi kan veng vea kan nu pa ba ka kan fa u ber mi pa hi kum som pasari mi ni in kan pathum chuan lo lam en kol chu kan na chota po chiat tul wang lai ni nen kan lo zaw ve do box sia ke ni nu pa chu kan riaka kan fa pai ro lang na ron fe thina kan lo kan thlo phai chunga hian tu ya oma a fora thalina ka ngai lowa lian tak chuan khuap thlingin chu kan tuirin ania
ram kan ria po hian chu ta chuan kan vain bual mai thina chumi tum po chuan hun danga kan tiang tho chuan kan vain bual mai zela ma se kan pa tel lawa kain bual ta hi chuan min lo thli reng tu omang hian ka hretlat zela bualo thato nen a mu thui thei lo viau mai le ngal ngai thalo deuh hian kain bual zo thuai zelani tlai thum lai kain bual milo bi thatu omanga riat ta ka chuan kan pa bula chuan ka soita kan pa la chuan alo ngai thu tak lo viau mai ingai tuana mai mai nei chu thomi hriara ni silo ati liam vel mai mai thina atu tlai tang chuan keima chuan kain bual ngam to lova kan pa rual zel chuan kain bual ta ni akar le a chuan thotana tang chuan kariak lut le ngala karya lut laya po chuan kan pa rual tho chuan kain bual le ta ma se chu minit lai chuan min bi tu chu anom le tla thian ka hria kan pa bulai ro hawati ema wang chuan ka soi du lem lo zana kan mu chu kan mu hil maya kamanga chuan palian tak mai mihringang chia ma se mulnga tak le mel thalem lo tak hian milo man betin thingkung lian deuh maya hi milo phuar beta ka thuam hno te chu aron phel ta mai min phuar be ta wang chuan ka tal thei de lo le ngal aw kan tum lain ka ka kha a hno tla da wang chuan ka aw thei lowa heti hian a soita in bual lai kha kalo en reng zel chelom i moi tak zetani kanupui ni tu em ti in min duat mel tak chum ron chula ke chu kamit tui hilo tla zoi zoi mai min du lo mala i moi na hi chu ka tem ve chin don hrim hrimani tin adu tok chuan min khoita adu tok anga chuan kaka hno na chu ala khati khat chuan yaw chuak thei to anga tia ma se karil runalu tok chu kalo aw chuak thei mai lawa min phona te chu phela naktuk tlaya in bualai kalo thiel leang che tin min kal san ta ni ke chu ka trap ta hom hom mai chulai vel tak chuan kalo trap chuak ani nge yang le kan pa chuan enga tinge timron kai thowa ka har chiang chu kalom kher mai ma se ka ngai chu tha thei hau lowa kamu mangte chu kan pa chu ka hrila atu ka tang chuan ka riak ngam ta lowa an pa pha chuan an riaka ke chu langin ka phe thin ta ni kha kamu manga ka thil mu kha ram huai nge ani karingani zanwa ziak to endi ke zarzo liana kanno panlai khan zanwak pasanga zanwak paliana tiang reng kha arwalu zok tena min ti thaina man ro lar takani thina atakai ro aum le omlo kan hrezui talem hleilowa amai ro chu apum ruwa oyom lo khopalian le sang mihring pian hmang ang tak nei chu tiang thil chu zan lama mi tu tenemo an mu thu an soi hi hriat tur hi om ve fo thina ataka phin fia har sa takani thina wangin mitam tak chuan thil mu suala emo ram huaya emo an pu thu tamai thina chu ti rualin mitakan mu ve lo wanga dot mu hluma kan pu sakani ero chuan a fin thak lo hle ome kumsang ni pakhat kumtok lam khan tuna khobon tlang bul thuta bro ho chen na kho pakhat hati khala khwan lal zola le ram thanga chu rong bol tu pakhat nung zuinan zu khosa atira chuan khodai teng lama mi in pakhata anin ngat ve maya ma se an thlenin no pang chu aboral tak thuda wangin tuirial luikam lama chuan anin son chuak ta ni luikama chuan diar ve zetalian charpui kung hi ading on tu maya annoya chuan nal zulata chuan buk te an zara zana po tuma musang bi komlovin an mutlar pat mai thina zan khat chu ram thanga hi apuma nuam lowa mutmu tu thei bar lovin aletalet mai apum na lutuk mang ang ta pheng chuan zan lai veng wonga lal zula chu ain thiar ngak turina kai thowa thamang to lam ania wangin zan rei tama chuan an riana chhakaram ngo chu thla engin a chhun eng no hmul maya ram thanga chu thingkung hnuaya hena in thiara a kha tokin a meizuk chu apak ling le wat wa thina lungvam phak maya hla tang hian lal zula chuan alo ngak ran mai bok ram thanga in thiar zo aron ki le lam chu arak thot maya
a re zui ta vung mai lal zuala ngai thano chuan ram thanga omna lama ba en chuan ram thanga chu lungpui bula alo boksop reng maya a hnunga hian mi pakhat sang tak mai thingkung ding lai hlia thing vek khopa lian le sang hi alo ding reng mai bok chu mi chu a lian kher maya a hnuwa lal zuala na soile dan chuan mi zopa in pakhat hi akar kalak thei han hananga ti hialani chu zanwak pasanga chu ram thanga hnunga chuan chelo changlo chuan ading thim khup maya a sanzia chu anumna zona thlaeng po a hlia thim khup hialani a thahlim po thingkung thahlim chunga hian a lor phal zu amaya alupian hmang chu chunglama azum deuh zut maya adar chu a soi deuh pun boka a om hi hmalama aeu chuak ul mai ni chu pasanga chu tuibur hngom da vel zeta din hnuwa chuan ngoril lampanin a in thiar fe hlim ta ni a sangin a lian tham boka ngoril pana thui fe kal hnuwa po chuan thingkung kara chuan ala langdum nul nul thei ani lal zuala chuan ram thanga chu ava boy soma ram thanga hlaulu tuk chu mu le malpo nei manglowa an riana hmun an thlen hnu re lo te ram thanga chu a khua chu a sik zui ta char char mai ni zinga chuan zanlama an thil mu chet na le asul hnu vel en tumin lal zuala le midang an han kal le ngata ma se a chet na hnu mai mo a ke hniak pakhat ta le mo po mu tur alo om hau lowa ma se ngo chung lu na zona thingkung pakhat le ra hian mu pui butiat lo lianin ram thanga diar sen le ram hrui nok chu aloin vet kal chuat maya mi hringin chu tianga thil handa tur chuan atang zara tein a sang hle maya mi hring pa ngai tan ti theina chi zia zang nia lan lo wangin ram huai na tho ni nan ngai taringot mai ni ram thanga khosik chu azual zela wangin hati khal khuwa chalkar khat zetan chama an hondon nia thinglera ram thanga diarin ve chu lal zuala ta chuan engemaw ti tein an la thla thei ta hlau maya an hanen chianga diar chu thangtung hrui le samzai hlom len chuan alo in sui ngetlat maya samzai then khat chu a sei hlom fu mai patling hlam chuang fe fe sei te alo ni hloma amak pon ti kher mai diar le sam invet bur mai chu hati khal khuwa anin ngana putar chuan phela phal lo bur maya in po chiat nga chuan adir nei tu nun na hian atuar ngei don anun na hi samzaya abedwa wa chawani toa damdoi ema se atuar chuak zo chuang lawang atitamaya an phel ngam talowa ma se lal zuala chuan ngoi rengina hon ta thawani lal zuala chuan kumsang ni paruk thleng khan chu diar chu akol thange ngeya ma se apuzon puchal chungan thil hria chian lo an kol mai mai ngai lo ve atia wangin kumsang ni paruk ruathim pui hon lai vel khan a haral ta vek maya makdeuh main hemi kumbek ruathim pui hon lai vel tho hian ram thanga chu awmna sai kota athita ni an soidan chuan ram thanga chu ei lai chu a hlutok maya athi zui tamai ni nan soya mi then khat chuan ram thanga hian arsa mea aru lem sualina thini antiani hemi tuma lal zuala ta thian dun thil to nang hi tong ve to le mu ve to midang soi tur anom nual o me amai ro chu kan hria tangin mitam zo khi chu kan thil ton dang dai deuh le mak deuh han chin chia kil kel pe kan ni hlom lowa tin han bel chian dona chu mi na ti khami na ti ti vela mor bok le tamai mai kan ni hlom thina wang hian han boi pui wak po thil za thlak lama kal changa om fo rengani voi khat chu pulal lian ate chung luang mola anom lain chaltlanga antupa chu natlok na po om lovin ona mel hai hun vela hian a thi thut maya chuti lai chuan tuna changur kon vel te kho alaram hnuai hle maya thlain lo zana phei chuan athim hian a thim cha mup thina ni chumi zan chuan pulal lian ate nu pa chu chaltlang kal tur chuan in siam mol mol maya pulal lian anu pui pidar nei chu pona awa chuak zoka man mo bakleng hin ram trelu ta tuar mai an pa chuan engthil nge ni ta tia awatlan chu ve nak chuan an sum mun thlanga
phul ro hung kianga hian million em mai hi alo ding thim khup maya ama pula liana pona a chhuwa rual chuan chu million a po chu huan mong tui khurlam panin a chhuk thlata ni pula liana soidan chuan ro hung bula alo din khan ro ler ai khan asang ma jok sia thingkung emo kati man hialani atiani chumi zan chuan chaltlang an chhungte hnen an thil hmu chu an soya anni ho po chuan makan lo ti ve khop mai an zinga mi pu ai sanga chuan million an tiang kha zol se kan u lian roma sa changin lungtu prama akap ngut peka aka zana tang khan khum betin an ngal char char maya ena moi lo hial khopina sam atla kolobek ba ka abeng te hi a che chebur to mai ama tak phei chuan dam chua le po chak to lo hial ani anen kolphe nuwa mi ang zan lovin aron tha chuak le thei shama ma se adam rei lo pha ta thawani atiani hetiang million zanwak pasanga anti bok an mu thu hi riat tur om fo mai nampui kan ti ho po hian a chan chin an lo jia kur ve ngei ngoi tho maya apian phung po soidan hi ainang lo hlum leya then khatero chuan sap howin motmen an tiang dewa thalai tak nei angin an soi ve bok motmen han soita ka chuan kumsang kha zakua somruk paruk november ni som panga khan West Virginia Point Pleasant muna Roger Scarberry atenu pa chuan hetiang deuh hi an tong ve tlat maya an mu hun hi zandar som pakhat vela ania an nu pa chuan an hlau kher mai ma se ani nu pa mu hi chu asang nu tuksan palowa fit sari vel orania makdeu main bakang hian thla hi anei te hlau thunga akal theya tin chak takina thlok thei boka Roger tenu pa motor chuang lai chu aum na samay ni ome amit meng bial kul mai le sen room maya Roger tenu pa ahan mel zet chu thituria ka anin ngai man hial to ni an hlau lu tuk thabar boxi chu thidang lo chawin an oma atak sapian phung po an munai set sot hle maya avun zong zong chu amul dur maya arim chele ninan soi nge an hmuna hmun hi indo puilaya bomvel an siam na hmun bula ania ma se pointless pleasant an thlen don chuan bo le da dai mai ni Roger ate chuan Mason County Court House an thlen chuan an thil hmu chu Deputy Millard Halstead an hena chuan an report ngala Deputy Millard ho chuan an hmuna hmun an vakir le ta ni ma se engma chu an hmuzui talawani Roger te Hilton hi chanchin bulama an chua chuai maya chanchin bulam chuan a hming ten phuata a hminga motmen an tita ni kumsang kha zakwa somrok pakhat chhawel atang khan West Virginia Pointless Pleasant Ohio River bulbela hetiang hi voidoi loban mu thu an thelu ta sangkha zakwa somrok paruka tanga ruk sari chung ringot po khan mi sang za chuang zetin an mu thu an thelu ta ni kumsang kha zakwa somsari panga ti chua John Kila lekha buji alar tak mai the motmen prophecies ti a chuan ran vultu te makti khopin an ran athina sa mak tak mai chung an ran thi ta chu an ril le ko chunga tak sapeng sang abo da izel maya chung thil ti tu chu motmen an ti mai thim zinga chetla thin khovel danga tanga ron jin thin te an ni arin thu aziak ma mai pasanga zanwak pasanga anti mai thren khatin paliana hanti hi zanlama mu ani deuh bera mizo te hi chuan ram huaya kan pu deuh chot ni na langa tun lai science thiam na tang hian proof thei ningat se eng thil chi ange nia khoya ange khosak thin khoi lama tanga ron je chuak nge ni ti ten ren hriata chak om nangiang mai ma se a then po kan hriat theilo na helui kama tang hi chuan rin mang le ngai dan tlem belin ram hoi lo ni nge ye ti mai hi pom hi a ha dam ber mai o me